Saden Apache fighter bung riat na taksona oma chuan na zet hian an pet le a ma se taksona chuan top mai atum hau lo avirvel thuak thuaka atopa chuan sadena taksa chun man fu ta phel rual lo le na em hian man ta sadena tan chun pai sei tur awang sot hle mai thok kharsa atitran ta in a mai te chu a sen tron trona reilo tea engma shelovin aum don ti hreta nena orol nena au chung chuan taksona chuan sadena chu apom ka nga ne zeta leya pai thak tum chuan a hnuk tola chuti lai chuan a chakna zong zong som khomin sadena chuan a ke in lungpui chu atlo vaka arin lo taka sadenan tha athole takawang chuan taksona chu apai uana tlemin aloin thla da deuh bok nen chuti lai tak chuan sadena chuan aking ni hian taksona benga chuan achum tangek maya taksona chuan na ti hle niang a au chuak ta hiala sadena nek na chu tubawa den tluk ngek ang mai hi nia chuwang chuan taksona chuan avon chu thla in abeng chu avon ta zoka sadena po chu ein thiar filim le theita a boruak thiang hnim chu thanhnem ngai takin a hip molmola athlan te chu aluang zung zunga aban te po chu a khong thum to in a hria taksona po chu chaw ve hle mai ma se nget tak hian a ding mau mai amit kowa te chun thi sen aluang nguaya a mui phei chu a kakruwa to a khabe po chu a dukrui to a beng te chu a kiu vung vung to a anator lai takhian nan chin tur nia hreta wangin sadena chuan taksona chu apan hnaya na zet zet hian adula avahnek zot zota taksona chuan thok harsa ati viawa ma se chuti chung po chuan man bele tumin abole zela sadena ero in thiar filhim tumin a hnung tol zel thunga Quincy le silo te chu an duang nge in avanai ta adin mun lo om zia chu a hreman rama ma se atlai lutuk ta ain sa singman trap tia chuan Quincy chuan sadena chu a hnunga aron dam ta vaka taksona ma chuan a thing thi phei hnoka Quincy chuan mi apa khale that nga lo lo ro anti zoya taksona chuan auruai roi pa chuan amana amita thi sen lo chuka wang chuan mu po a mu chiang thei to lo sadena lu chuan nek ngeka sadena chu alet topa fit thum vel don lai sanga chuan a choi kang te te a paile ta ngek maya lungpui den nan chuan a mangta a taksona chu ading lu a bei pui pa mu reng chu a thlir vung vunga alu a thin nur nun hu chuan khati nga in ron ti khangai haulo keima point kati thei thawang a han tia Barbara Davis chu sadena engma hrelo bula chuan awa thing thiwata Quincy chun thinrim fe hian mi apa a soisa chawlo chau che ni to kha run nam phei lo chelang chuan zoi muangin a soisa hlum de rang che chu ati tuara in hera kal son mai atum lai chon taksona chuan aron mana a khai kang le ta vo vo a ka hne le hne lo kha itan enge a sot na om enge nangma danglam na om chuang Quincy atia a khai kang ta renga Quincy chu ata lai laya taksona bana te chuan a chum lai laya ma se engma sot chuang lo a tham nat ema wang chuan Quincy mel chu alo danglam ta feka a maya serlian tak tak te chu alo danglam ta in alo war ta tual tuala amit meng te po chu a pual tan ta boka Quincy chuan mi apa min thlaro min thla vatro ati tuar tuara ma se taksona chuan hne zet hian a thing lop lopa mi apa ti chuan min ko to su ti pa chuan a thing le ta nok noka Quincy a sang taka ata lai chuan silo plat chuan takson thlawat mai ro ti pa chuan aron kal hnaya zong lian pa thlawat ro aron ti le tuara chu half breed pa thu sei chuan taksona po chu aron ti har dewani ang Quincy chu thla ta a leya chuan a tla hnoka a hmuai tang chun thi sen hi aron chuak zai zaya tho tu mom ta khian aron in hera adel lolam kuta tang chuan a pistol chu a chu ta thuta taksona om bora tin chung chuan met puak ta
silai muden na wang chuan taksona chu apai dora a om zona chun thi senin aron chia aron wal chuak ta pop popa ma se taksona chun tluk mai chu a hre hle ni ang ading mar ram shama plataman tum ni om tak chuan aban pheya ma se engma hrelo le chakna reng reng nei lo ang mai hian leya chuan a tlota topa Barbara Davis po chu hlavin a tre thota Quincy Thindrim loading chuak mit meng chu lo om takani akuta pistol keng chung chuan ading khur hlok hloka a hmel atang chuan poisak reng reng a nei to lo ti po chiang hle a midang tha zel po a hnial ho lo silo plat po voitam mi in that lo mu to po ni se hetianga lo om hi ala hmangai lo nge ni hlavin a hnung tol ta dora Quincy Thindrim khom lo hian a hma a dinga piang tha zelangama atopa chuan ama chau ain zu mai donem niang le tunge loading chuak le don tunge in hnial boi le du tipa chuan thisen chua chak hlia hlia mena ming chung chuan rasti le sadena chumi pula thing thilam chu a hoya nangkha soituri neem inei chun loading chuak la isilai khan chu chin vete in soifel ngal vek tiang a han tia silo plat chuan ngoi chip chamro kan thu thua omania thu ka pek ang chein tirngot ro alo ti ta mia rasti chuan aron ena dam deuh thluam hian ani le ithuang zel in apache ho hian thil anti ve ringem aron ti ta a chu tlangwal zo na dam thlap mai chuan Quincy ril ru po ne hle makti om tak mel hi puwa inti hartum ni om tak hian alu chu athing nor nora tual tha chak na mit meng aput po chu are tranta rasti bok chuan Quincy tuna chuan thileng kim itilang sar zota isilai ka ri khan apachi tuna mel somni pon lama omte chu rang takin aron tir to donani a han tile a Quincy mel po chu danglam tial tial zela amit chu anwai nok noka silo chuan Quincy Thindrim khomhulo chu are tranta ni ti hria in le chu hun rem chang chu la in aron pen chuaka a pistol hum chung chuan rasti hena chuan I pistol kha apai na chop khan thlau thlaro aron tia tuna khan tingal ro tin thu an pe zoya rasti chuan han phel thak mai chu atum melo hle na a abula omve Barbara chuan thisen chuale a hlo mel em awangin rasti bana chuan aron vuan tatlata rasti chuan then sak chung hian a pistol paina kong hren chu phela leya chuan a thlau thlata a silo chuan obachara asakora ada ta a silo chuan nula iti thakop mai Quincy Frizen hanlaro atia rasti chuan plat ka hre thiam ho lo mai alo tia ma se plata chuan I hre thiam turani Quincy khalaya no chizur fapa samdu makha ngun takin phuaro rasti son asoi anga Indian hote an local ani ngai chuan hun kho ral na thatak an nei ti na nianga chuti chung chuan thui tak kan thleng man mayang a han tia rasti chuan plat chumak ti tak hian han ena arin phak bak thil lo thleng an mu chuan makati hle a plat pathian mingin ka nge na che sadena hi apachi ho kuta inut chia theilawang aron tile a ma se silo plat chuan a pistol chu an kawa nula lama tin chung chuan soni nula nun na hi I tha phalem ni adita a lungoi lo le mak ti tak chung chuan rasti chu ain hera silo chuan I tha phal karing lo rengani sakor chunga khan chuang vatro Indian zong rual ho an lo thlen ma in itlan chuak watang u inti theife hian anuya taksona mureng le sadena engma ti theilo mel chu an thlir le thuaka saden Indian hovin meipuya an him hin che ka peisei engpo ni se thil pakhat chiang sa iron ti poi le ngai to don lo ti hi a han tia Quincy chuan sakor chu akai pheya green azong ka phuar hlom thakop mai silo hnena chuan han tia kan mi apa chuan ka bana el tliak man thelani a han tile a silo chuan thengil vek ro kan ma mo le to don ngai chuang hleinem alo ti vata engma dang soile ta chuang lo chuan an sakor chu an kheng kala rasti le Barbara kha alayan kaltira
Quinsin ma hruaya malam pan chuan an kal le ta chung vaivut pal khuk po ala re fel man lo ti chuan sadena po chu aron room tia tia aron meng ve le ta a van sang taka chuan mulkol hi avir kuala zoi zoin leilam chu apan hniam zela lungpui chunga chuan aron futa hlim om tak hian an hram vela mulkol hi doi zep tak mai ni a leya an mi ruang hmu hi an trum ma hian an thi chen lo hriat masakan tum hram thin sadena le taksona hi an chet mi lo wangin chumul kol chu sadena bulung puya chuan aron futa chut mai ni chu savalian tak sadenan a hmuwa athil tumle peise a hriat chuan an sia alo lo chawani kilai sawa chu kaladam ti ka hriat tir vat lo chuan rang takin kamit mu hi minron khet chu sak nge yang atiril ruwa akut le ke phuar chu phel tumin theitop chen talvela ma se Quincy chuan alo ton het khermai chuti maya talpu chi alo ni hau lo mai theitop chua abele fat nu po chuan engma ang theilovin chete point atol son pha chuang hau lo athlan te chu atla pheng phung to maya achaklung pui chunga mulkol fu po kha aron sot nai thut thura van chung sang zo ka po chuan chu tiang mu pui ang bok chu anron vir kol sek to a voile khata abula mu chu a hram waka a thlok chuak ta dai maya chumi chu sadenan an mu chuan ron thong thau tu anom tia hria a chu sawa ron thong thau tu chu ama ron pui tu tur ani ho lawang ti chu a ring het ngala a hnu rei lo te a chuan abula lungpuya chuan omve sa ni om tak hian apachi pasal tha ho chu anron pen chuak ta a film khur tak hian anron pana an thal chu kaw sa ran hian sadena chu anron pan hnai zela sadena chuan chu thal toi te chu a mora tur hlo omber an hnoya ni ti hria a apachi pakhat po chuan taksona ruang chu avapan hnaya dim lo baksak hian an chirlet topa chutia an chirle le chuan taksona po chu naturin aron rum chuak hoka sadena chuan thinga ya angai to wangin chutia taksona ron rum chuak le chu makati hle a taksona po chu alo ladamani chutia thil an ngai tu azor chung chuan apachi pakhat chu abula chuan aron dinga amit meng tung kakra atang chuan huatna na men lo hi aron lang chuaka engma po ti theilo sadena po chu tinchung chuan asai ro khet chu theitopin a koi kula chuti lai chuan tisu ti thu pe ka hreta chu o chu sadena chuan a hriat thin to oni chutia ron ti tu chu mutuma sadena an hoi chu che chuan zuano chu lungpui phena tang chuan aron ding chuaka amit menga chuan hlotling inti mel hlia hian a hriata zuano mela han mu chuan sadena tan chuan lomom ang reng takani apachi pakhat khan tlema athalkha athla lo chawani to sia voitam tak amit nge in mi an that lai le an seisalai alo muto thina ma se he thaltur nei manga tha hi chu adu thu samani lo hetiang tur hian zoi in mi afana zoi muangin na tin reng turin an thimai thina ni voile khata thi ain ale tam takin a hreom daya in beina nelo zoka tan chu thina ni maya ma se tur thil ti theina thaler ni sa hnuaya thi chu han ngai tu mai point sadena chu atirila atim wai mai ni ma se he tianga hlo na hi a mela chete point alan tir lo apachi lal zono lam hoi chuan kanin mu lo na arile ta hle mai a han tia sadena hlim mel zuanon an mu chuan athin rim hle a alokal hnaya nakin loka chuan inui to lawang aron tia sadena chuan hriat ni su le ke chu thil reng hi a hlim om lam le anui zat thlak na laya kala thina chu ka chin ve dana ni ti pa chuan a then saka tun maya khan phung in mu nge lo mo anti le ngala chu zo na chuan zo no chu adeng na devani ang a mel chu aron dur khuya athi sen jam te chu aron pong tola amit meng chu huana hlirin aron khata sadena chuan akal thuilu hratem ni o ati mana ma se zuano chuan athin rim na chu harsa ti fe chuan abeng dai le theita a zuano chuan trumhni apachi howi bumta
atum thumna chuan ipum to lawang tipa chuan a hote chu thua peta a sadena chu atung tho nola a phurna hruite chu an phel dula sakor chunga chuan an zuang kai ve tamaya sadena sakora lon ve hnu chuan sakor om hnoi chona ke chu an phur bet le tatlata apachi panin taksona sakor chunga an hlang lai le an tlan zonga abana wei nuang nuang lo nana an phur bet lai te chu a en renga thilzo tum hian sadena chu zuano chu han ena zuano chon nar tum tu chung hian million a so ala thilo ma se reilo te a thi chu thlang dei zokang atimaya Indian ho soi sakdan rap thlak le muang raya thi ai chuan takson changlo point silai manga thi chu an thlang dei zokang engang soi sak na nge an mabak ti po an hreto silo zuano chon thu an pe a chakfak lo chuan an malam panin an kalta a sadena chon chung ho chu an chiara a mu thei jong chu pasari chawan ni manolito mel alang ve ho lo Indian ho hi mun nia anin thenin a thenin takson kholam an pan time niang sadena chuan zuano ho te then khatin sakor an nei lo ti a hre chuak le a ma se chung ho chuan sakor hnunga ron tlan ve chu poiti na an nei mel tlat lo uisa thiamin an pu te hnung an chuya an hnunga an tlanang mai hian phur em hian sakora tlan ho chu an mai ni sadena chuan thuhlui a hre chuak zoka apachi pasal tha ho chu nikhata mel somnga an tlan hnu point an ral bei tur chu chau chuang ho lovin an la bei thei thawani mitum ru le zamna reng reng nei lo an ni wangin an vaya an thi ma lo chuan an ral bei te chu an bei zel thin ti te hi tin Indian ho zinga mi tha om chun chu thita te a khan an omani ti chu sadena chuan oi velem lo Indian nam chi hrang hrang a hriat te hi mingo ain an sual chuang bik vek lo an vun a sen deuh ti mai lo chu mingo ho hian anin kara puaina lo chhuwa dan hi an ngai tu thadu lova abul tum tu jok le ti sual ma sa jok chu mingo vek an ni in a hria a heng ramatanga mu phak lova norbo tum tu po hi mingo vek an ni jok ani le midang te chu khonge anom ta kang chirka huwa ho khothlang ramril taka an lo kal le thaler thuk taka an ron dai mai hi thilmak takani hei hian zuano tumru zia le mingo ma tloma hre zia le phubala ka tumru zia alan tirani sadena chuan zuano an bum thei kha in chuang ve hle a zuano chu an mel zoka ma se a hmalam chu ding taka thlirin anui te te ta lungin tang le miman alo ni tai ro chu alunga oi lem lo sadena chona daran chin aka ami zia reng reng hi mihlim theile lungai du lo mi ni a tuna po hian atin mun hi chaw hle ma se hlim takaw ma tum tlata chu chuan ama man tu de thin po atirim zual ti po ria vaikhat chu pasal tha pakhat che sual dewa kaktas thinga ain tau ngek maya chumi trumpo chuan sadena po chu a thian tiang pokin anui ve maya kaktas ling ataksa tanga an phoi chho lai te chuan sadena mel chu apangai em renga chu chuan apachi ho makti po a hlo pha hle a an mi man te hian khongai na an dil chung thin ma se sadena hi chuan adil ve ho lo rei takan kalnu chuan thlale ram phat thalai takle ruam dewa hin an ding ta a lunglian pui pui hi akha tokin an muthu a chhun pachang alani wangin sadena chuan hetia an ding tamai hi riabuk sual tur an ni lo tia hria athina mun tur aniang ti poring ngala Indian pakhatin akut phuar chu dim lo baksaka a phel zo hnuwa leya anam thlak don lai tak chuan zuano chu an mel zora athilrin po chu adik zia a mngalani zuano mel chu ram huailem lungmanga kerang mai hian alanga atong kamatang reng reng chuan ne so na ri hi atel chiang em ani in hrethiamem zuano hian muang changa in thi hi duni tuile thil dang omlo na thilnung reng reng omlo na rama hian zoi muangin in thi don ani I thian pa su chu athima dewang nang ero chu muang changin I thiang atita a sadena chuan ngoite ilo fing lo hle mai isum do na ve reng kha I rifle te kha I kap to reng rengem antia chu abum na aron sei chuak thar le chuan zono thin chu atirim thar le zual sawa
in sum na chang po shelo chuan a chemte hriam em chu a phoi chuaka a zuan phei ngala han vi ngek tuma a zaka kaulai chuan a in ret chuak le ta thuta sadena che ho lo bula chuan a ding vele tamai maya mi ipum le man thelani ti pa chuan a chemte chu apaya khung le ta a nuam satak zongin ithi ho lawang apachi ho ti dan pa nga in muang changin ni thinga ilei khan I hmui ro huam huam chungin ilia kanga I taksa chu asatin asa huam huamang I thuak chuan ngai tu na mu malpo ape thei lawang che an tilea Texas langwal chuan asoya soi ringot po in ka thei don mi iti hlaulu tuka ka khup te po ain soi hlok mai alo ti elvela ma se achizia tang chuan athu soi chu oi thei anilo a mela hlau mela pulova a khup la a soi chete silo zuano chuan atok ta e ati vele a thui hroi te chuan sadena an phon na hroi chu an zai chata savun hroi toya chi hnom chuan a kut le ke a chuan an phuar tan ta a chuti lai tak chuan mi pakhat hian leizol rual rem laia lungtum hian thing alo chungat ngata thing chu mun lia nget fe fe hian a han volut zot zota a zota mo tia sadena chu a hnung lama tangin rifle komin aron chuwa thing hem in kara chuna tlua thing phun tina chuan sadena kutle ke chu savun hrui hnong takhan an phuar betta a ni sarum rut nuai chuan sadena chu amuzang thalkak ta tra mai ni chuti nuwa chuan sadena angbokin taksona engma po hrelo chu anti vele zel boka apachi ho zinga pakhat chuan tui thol hi aron la a savun te chu aron lei hu bel le a sadena chuan hetiang ni sa hnuaya chuan heng savun te hi an ro thuai dona chumi in ahan pot khor vel a thuai vel tur chu hupur om hle na ria ma se chu zuano chuan aladu tok ta lo tlat asakor se tila sajuk vuna siam ipakhat chu ama nge na vala a sadena chu aron pan pheile ta a ahote panhi chu sadena kor a hli tir phota aip chunga thilom chuan sadena chu a lei ta a chu Texas langwal po chuan makati hle ni ang aming zaw ko ka chu tui chu khoizu ani sadena chuan apul vel hoipa chuan alua khoizu athing sak saka engma sot lo athing dar zaw deuh ti na ni mai chuba ka ataksa chaw lei lo amut na bul vel te po chu khoizu hlirina khatani maya a mai te po chu a hu ta pura zuano chuan sadena lua te chuan a lei zela a lei zo vek nu chuan a thlir vung vunga tuna chuan kan mit meng moya hian thaler fang mir se na chi alo bum theile theilo kan en theyang atita a apachi ho hian reilo te hnuwa thaler fang mir se na chi le ei tur thalhel ngoi te chu khoizurim hian a hip khom thuai don tian hre chianga chung chuan khoizu chau ni lovin sadena taksa po zoi muangin an eitan mai don ani chuti lai chuan savun kha alo ro tonga a hreng na tial don bokani ti chuan zoi muang takin sadena chu athi thei don ani zuano bok chuan mi bum ching chu apachi hian an hrengreng thin apachi hian hriat na thata kan neya mingo pa chu ngai tuang che atile a ma se sadena chuan a hlo tu jok chu ini tho melhim takle nui chung hian atile rama ani na taka chuan adin mun chu a hlim om lo khermai apachi hovin achung thuan rel tuna athi na tur hi chu a mami ai chuan a thlang jok ta reng zuano chu sakor chunga chuan a zuang kaya dim lo tak hian sakor chu a pother soka tuna chuan kan kalsan tong che I thian te kan ron zong zel dona khoizu po tam takala om ti pa chuan a hote chu signal a pe a chu thi na mun chu an tlan san ta dia ka sadenan a thlir liam nu chuan adin mun chu angai tu ta be se na chete po nei lo sakor tui man ruale lungshriam taknial po apul hnai chuan pakhat ma omlo wa nei thlak takin hantal chuak theita po ni sela asakor le silai ne tui far khat po te lo chuan he thlale ramro hi kaltlangai na reng omlo sadena chuan rap thlak lu shat ka che thei chai silo anti sepa a o chuak po aro hin a ro hul to ni satak po chuan atak sa chu a em tui tluk tluka arang theyang berle
sakna ala nei lai ngei chuan atlan chuak ngei turani chu a in hria engtia ti tur nge tiangai to lai chuan abeng chu engemaw hian aron zarta alu thin pa chuan han ena khoizu bom tur le bom to mek tu fanghmir se na deuh mai chu lian pui mai chu anlo in tlar dul to anla ron in zui koi duah le ngal minute khat po mai hun talo ataksa an ron wa kai huna chuan khoilaya po an se hlok ton se satlia mai du tok lovin ai in an ei don bok savun te po chu ala hu dum hlapa ain sang seka achakna chu a han som khoma talpu tum chu na peya ataksa ti chu asep kang dor thin ma se sot lo khermai aban rek le akire kan ton na lai chu ana hlur ringot aban rek te chu savunin a to ningei turani athip mai po ni to lovin ana thian ana wangwang to ahan chol wangwanga a tho hala tlem talin savun a fan devem ni sain aim char ma a tlem tala ti fan hlo chuan be sei tlem tala la nei na satak chuan fan kherlo ma se engma ti lo ai chuan a thareng reng ati chuaka a ot chuak te reng chu a trial da uruaya mishing ot chuak po ang to lo vaitam tak in sang ru in an phurna te chu ti phel tumin a be thina ma se asot te chiam lo ni sen sa le kholum huam kara chuna thohal hala fanghmir se na chi te chuan ataksa then lai te chuan an se hlokloka ma se angai sakman lo na ero chu ati hle ani alu chu athing nora chuti lo chuan a maya le amita te fanghmir te khan an se mai don ani atop na chu lo thleng mai don ti hriat ta ka wangin thingam tak zetin akut hre na po hre chang to lo chuan akut ding lam chau chu an kuai le vaka vanei thlak takin atron na chu aputa tlema chole hleka akeding lam phur na phel tum chuan an sang ping le vaka a phur na nilvin athing phun kha aron in phoi ta hlol mai chol man ani lo wangin ake chu an per vaka atho chuak ta hlola apai tonga ading thei sham ti chuan a ngong or chuan a taksa fanghmir te chu an rufai thuaka ataksa muntin renga te chuan fanghmir se na te chu abol thlia hlua akut bor tele aban rek te chu a hma le tin alo vung ta boka ma se chung ho zong aya tor hlel om jok chu atui hal hi ni tui omna hmuna kalangai ni trial ruan hena han tia taksona engma hrelwa mureng lampan chuan apai phei tanga a om chu thisen hiana khatani ma se chung thisen te chu aro vek to sadena chuan taksona lu chu an choi kanga ape seang nge in ramre shulami te ti dan zuin a hnung zanga chemte hi alo thol zana rang takin sadena chuan ala chuaka an phurna zong chu azai chat zunga omna vel chu a hoi kwal thuaka ya ja sumnga vela hla chuan kaktas thingang takhi awa muta a chemte keng chuan a pan pheya a hling hriam tak chu poisa lovin akita harsa tak chung chuan alai chung mu chu ala chuaka he thing lai chung mu hian tuiti tham phei chu a omlo ma se a hnona ringot po hi helai tan chuan thlaklel om takani chu thing lai mu chu ai zo chuan adanga kitle a ala chuaka ai le hnuwa pakhat dang ala chuak le a taksona tan ti in akir puita a ala tok lo khermai a ti in aphun nu a atui halna hi anamen lo ema wangin tunami mai hi zong eng tham lo ani rengani ma se eng malo ai chuna thani hi ti pa chuan taksona lu chu a choi kanga a hmuya chuna thil ken chu a sor lu ta a chu pa chu aron rum tua reilo te chunga ron meng zoka sadena chuan hepa makse hi a hreta ator ang chan ve hi mitam takin an thi puilain taksona chu aladam chewani sadena chuan taksona kor hak chu phela silai hlovin a phu na lai chu a hruk fai saka a hliam rap thlak tak chu a om hnoi lamani silai mu po chu atlang lo le ngal silai mulu na lai chu aduk chura apor tuar boka ti fai tuma a khoi ve lai chuan taksona thlan chu atla bora na ti takin aron tho huama aha thial bopa sadena chuan takson chesu an tia
ngun taka ati fai nuwa chuan a kor le ngong ot chuan a thiam tokin a tuam ta a poiti takin sadena chuan ala tok lo kher mai ma se ka thiam to ka ni miawa atia alua thing nur nura takson na chuan doctor amamu a damdoya en kol angai ni tlaliam tur chu a en vong vonga tlemin khovoda tang chuan a ziom a pe seidawa ma se zan vot tak chuan a met khonga natna tran puitu thatak ani nge yang thil ati theilo em wang chuan an chia an lo thin ama ngei po chu tui halin a thilo chawani boxi tui tam zo kan mu vat lo chuan an panhi hian an thingei don ani amit thla in tui mun nuam tak ama ngei alo khosak to thina chu mu a achangin tui kho thla nuam tak tak ain kho tir lai te mu a chuangai tu na chu tak tak emoti in akutte chu an phar chuaka a har zoka anui chuak ta a chu nui thom chu engma shelwa mureng taksona chuan a hreta emoti mai turin aron che tuala har satakin ron thuta tuma abuloka sadena thu chu a muta a taksona chuan jim nang mai ni em shem hun khoila ya nge kan om aron tia sadena chuan mun khatlai chuan i omani khop mai a ming ang hi apu zo phian ania alo tia hlimhmel tak hi lo puwa har satakin tho tumin an beile a akutin a hliam lai chu a han khoya ma se sadena chuan chelo khan muro thu chuak chi lani lo alo ti vata taksona chuan hetianga anlo om tak dan han zota sadena chuan thilom dan zong song a hril hnu chuan a thingwalak kha an mel zoka takson hei hi intur kan nei chhun chu ni mai ram hoilal po ni se hemi ringo thi chuan he thlaler hmun angram hi chu atan tlang thei chuang lawang chu wangin tui dang kan hmu ngai ni an tia taksona chuan ka kal thei kher lawang jim helai hian har sana min siam deutlat atia poiti om tak hian a then suka sadena chuan kad wang mai zo kani keima chau kain ngei to thina lo mole alo ti wata ma se taksona chuan ni love nangma in kal chuak mai la tha zokin ka hria iti tur katipa hla mai zok che ni jim alo tia ma se sadena chuan thiante kalsan tur khop chuan ka alove ti in a then saka zanin chu helaya kan ha chol hi tha zokang jingkho wara sagwaro thingdang te po kan melle donia atile ta a ni emole taksona chuan ative a alu po leya ngale ma chuan engma hrelovin alet le ta topa na satakina thodor dora a thian pa chuan ti ngei na hrelo chuan a en ringa taksona hi akal san thei silo han potur chuan a chak tok to box silo thaleran omreng chuan tui halin an thi ve mai don boxi ti ngai na hrelo chuan a en reng maya ati ngai na hrelo chuan apul vela thingtang ro chu sadena chuna la khoma apachi hoti danin lang tham lo turin mei chu a chema tlema zong tal ha chol tum chuan amu ve ta a an har sana chu ti kian alani ta chuang lo chunzom le ni ang dongin karon ti jing theilwa in mi hriat thiam na ka ti le bung kwa na in lo ngai chang le don nia